Manchester City Stadium Etihad lam kan Tlawh Zuai khot chung lam te mun dang te kan kalkual nu in hei chhun dar ni nuwa Manchester United Stadium Old Trafford lam kanon kal le a hi thleng he po hi chung kan lut lawang an tuai thlak takin kan ti don nge ni Manchester team ni fan kan lo ni tak lawa chuan abo ruak hi kan khurve vak lawa a fan te ngai ta ne ro chuan a lu em mai don ani hi a fan te pualin an han Tlawh ani e avani mel ve accident a englo te khan Tlawh te pon lo tam ve viau mai hi East Stand lamania ni chuan lam kan ti don nge ni te nge an ko dan hi East Stand na te mai a lama khan kan oma hian helai vel chap hi ur tak an oma Tlawh tu ta zinga hian United hi UK mai ni lo Manchester mai ni lo khovel huwa poa fan nga ber te zinga mi ani anga ber hi tu nge ti pheju ka hrelowa eng kalap nge ti pheju ka hrelowa amaro chu Manchester United hi anga ber te po lo ni thin mai thia anga pol takani a fan te khan khawia wanga team thing ta thina nia amai ro chu kapu morin huwa hun lai sang hi le som pasari nge ni kaban chiang lo le pe Europa League te anak rupia lama khan kap hen la choi le wa an nol ta kapu morin hu ero chuan Roma ne European Cup choi le diam to mai thum Manchester United hituna chuan Netherlands Rama club think that Ajax sorry coach under Eric Ten Hag ange an don ni tun season thar August atan tura hian helai huna chung lama po Chelsea ne nan khel hun te chuan NV thei te po tumila du am viau don ani George Best Charlton si Ronaldo free kick uluk to kena la he hi peng ne lam chap mai nia wi tham viau mai Man U 7 star kan lo ta then bây giờ là kan phal vak lo wangin tlem te chap kan ti mai nge ai akra yan bây giờ là kan phal vak lo wangin tiang ti deuh thak kan yan
lúc khum hi cái chữ en cái đồ này lúc khum hi lúc khum en đằng u lúc khum lúc khum cái đồ chạm pa mình anh ra cái lẩu en chín đồ tóc bắt tăng Gabial pa lang dahil. Mà cho cái lý đi ổn đây ạ. Tôi xử nữa. Thì hiện nên đồ tóc miếng. Lúc không có thằng em vé nhé. Còn đó bé.